Brightmoor Detroit muna hian Des Marshall chuan online manga ambuk Airbnb in pakhat hi ruatna satak sumkara chuan arun thleng hlol mai booking ati laya instructiona ain zia dan chuan chu in chabi chu lockbox a chuan turania ma se an en chu alo tlat lo booking agent lampang te chu biak po an tum le ngal atlang thailo wangin a phone call chu voicemail a chuan alut zela angai na hrelo taka hetia amutora thutla hian chu room chung tang chuan light hi arun eng ta tlat mai tuimoni chu a omani ti a chiang ta view mai vakal hnain doorbell chun meta mi pakhat ki tan ti hian kongkhar chu arun honga ki to po hian he in hi alo book ve tho hi alo nia alan danin booking agent te hian mi pahnih hne na he room hi anlo pek thua ani mel pon lama na sataka ro asur boka wangin ki ta chuan te si chu in chung lama lo lut tur chuan alo tia ki ta chuan a booking ti na te chu lo en sakin te si chuan do ta soi lo ani ti chu a chiang viau mai bo ki ta chu a chunga travel ma se mi pa ne na room khata han dun ringot tak chu nuam ati chi lo wangin hotel nai thei tur ang te chu an en kola ma se hotel room ro pakhat ma a tlat lo ki ta chuan thlenna tur ala jong kola ni ti riat chuan te sibula chuan chu tawna chuan medical convention a wangin mi puin hotel an book zo vek thu chu hrila adu ni phot chuan a thlen na chuan veri mai tura hrilin khum te po aken thei thu le ani chu thutlenga amut thei tho thu chu a hrila te sin bedroom chunga valu chuan ki ta wallet hi alo oma a chunga a id te chu thla te te in ki ta ne na chuan a pele ta bedroom lama abung ruate ain da fel hu chuan te si chu in bolin ain bol zo nu chuan ki ta hian turin alo ngak reng tua dokana chuan an indun tur wen no patni hi alo hung lok bo te si chuan tunge ni ti ala ria chen lo wangin keita somna chu lo narin ai in ngai lo thu alo hril thung te si chuan job interview tura rongkalani thule documentary filmmaker Catherine James ne na interview tur ani thu chu a hrila keita chuan Catherine James in a film le tur masaber chu Detroit Music Collective ani thule ani chu a founder zingami ani thu chu alo hril ve thung hetia an thil ti tumle an ti turte alawin an dau ta ka chuan in po tak chuan ti tunin wen te po chu an in dun nge a zanamu hi lai chu arum kongkar ron in hong thom chuan te si chu ati har zuk mai arum kongkhar lam ave en chuan arum kongkhar chu alawin hong huang maya ati la hian kita chuan mangchia anei ni ngei turani lau thong tak hian min pui ruti in arum tong chuaka te si chuan vasoi harin aphuna salatuk chu alo hlau hle maya chu chuan te si chu ti hlau chhong ve le in a tre chu hi la te si chuan arum kongkhar aron hon lo chu a han zota ki tala chuan a hon lo thu chuan alo chang ve thung nge that lo na em po ne lovin te si chu aruma chuan lut phei le in kongkhar po chu nge tak chuan akal zui ngal atu zingan tho chuan dokana hian kitan lekha lo hnu che hi awak muwa kita chuan chu ma ngai thu le a interview na tura du sakna a hlan thu hi alo ziaka chabi te chu lockbox a chuan da in interview tur chuan akal chuaka an thlen na in ti lo an che vela in te chu alo chhe in pakhat ma luatla kan lo te chu mak ati hle a Catherine James ne chuan cafe pakhata hian interview tur chuan anin muduna Catherine chuan a thlen na te alo zo chuan te si chuan thatak chuan alo hril ve mai boka ma se Catherine chuan chulai hmuna chuan thleng to lo tur le atana him lo thu chu alo hrila interview a zo nu chuan te si chuan a thlen in lampang chu a pan ding le ngala
hetia atlen ina akal mek la hian mi pakhat Andre an ti hian ama chu ron bek tumin aron pan hnaya te si hlau lutuk chu man mo takin atlan zui ngal acha bi chu la chuak sok sokin kongkhar chu hongin akal zui le ngal bok Andre chuan kongkhar chu ron chum dok topin in chunga tang chuan no chuak tur chuan alo tia te si hlau thong chuan rang takin police ho chu a phone zui ngal ma se van doi thlak takin police ho chuan anin dei lo wangin unit tir tur an nei lo thu chu an lo hril bathroom ma chun valutin toilet paper pakhat ma lo tlat lo in chung room rang chu an en kola ma se a tlat lo basement chunga chun zuklu thla in chuta chuan a zuk mu lau mai chule mai an tum chu basement kongkhar chu alawin kal tlat mai an soi dota po hon an tum thin ma se a sak tlat mai a boina bel cha turin a phone la chu room chung lama alo da dei mai boxi kongkhar pui cha bi la kha a man mo luata le a hlau luata in chung lama alo keng lut dei mai boxi ya ki taron ho huna po kongkhar aron hong thei don boxi lo basement a chuan tukverte takte pakhat hi alo ve a chula chu a hong thei boxi lo engting tak niang mo basement kongkhar hon theina tur man ruwa a zon ko na lama hian banga tanga ruiron lor chuak hi mu in an pota kongkhar thuru hidden door hi a mu chuak le tatlat mai chu room chung chu a thim em awangin en chin tum na po chu a nei lem lo ma se darkar engmo zat anga tu powa ma son na engma a tak lawa chuan chu room chunga chuan thil tangkai a mial takin ti in lo chu atum zui ta dar thalang mang chuan room chung light chu an reflect kola room thim do rui chunga chuan valut phain kongkhar dang pakhat hi alo le a chu room kongkhar an hong chu a thil mu chuan a bar khai chiang khop mai chu room light an on chu kumhlui to takte camera te bucket te le banga kutthla ni tak te chu awa muwa a hlau lutuk chu basement lama chuan atlan let zui ngal heti la hian toimani hian kongkhar chu rung kikin ron lu atumani ti chu a hre theya tuk verda thalang te tang chuan tunge ti a han en chuan ki ta hi alo niya chu dar thalang chu chum vakin ki ta po chuan alo hre thei hlau mai chabi chu in pasin ani ruai chuak thei ta te si chuan a thil mu le hret te chu ki ta hne na chun han hrilin chu adu ngal thu chu hrila ma se ki ta chuan basement a chuan thil chi rang te mi in an da thin thu chu hrilin lau thong lo tur chuan alo ti ve thung ma se te si chuan thil thalo tlat don nia hriat thu chu alo hrila ki ta chuan a thil mu chu mu ve hrim adu thu le ruai tur chuan alo tia ki ta chu ama chuan a zuk lut thla a ma se engmo chen nuwa chuan a re ta wang mai te singe tha thei lo chuan a zuk awa ma se chana adong tatlat lo basement kongkhar chu ama in aron khar le trap tia chuan te si chuan kongkhar chu alo chel man acha biken lai chu dokana handa in a phone chu ala te a kongkhar chu chera davin basement chung lama chuan alu thlale ta ani a flashlight mang chuan an chun kola a thian pa kita ozong chu motor a tlat lo hetia chun ko na lama hian room kongkhar dang pakhat hi a mu chuak le ta he kongkhar pia lama hi chuan tunnel thui tak mai thim rui mai hi alo oma lau thong do tak chung chuan akal pheya heti la hian mang ang au thom hi a hreta phut mai chu au thom chu tu dang ni lovin a thian pa ki tange hi alo niya chua dun mai chu an han tuma ma se chu tanela chuan kalna tur lampang chu an hreta tlat lo heti la hian meichia korpo halo pakhat hi ron lang thutin ki ta chu bangron to thir dotin ati hlum zui ta mai le asin churun in thlakin actor AJ hi tuipui kam kongpui nuam taka hian aron langa an producer hian ron phone in
an co-star khoi khema tuma wangin a ban thu hi arun hrila AJ chuan chutiang thil engma a thlen lo thu soima se an co-star hian apu miang mai sia evidence thatok tak anei thu ala soitel zui AJ chuan a motor chu ti dingin angai na chu a hrelovin tuipui lampang chu a thlir tlok maya AJ chuan accountant mu in accountant la chuan sumlama adin mun a chita wangin lawyer thapo a mu thei arin lo thu alo hrila hemi mai pialama hian film industry lampang chuan nathar an zorto boxi lova andin mun chu a thalo tak zetane athil nei sa te chu hral mai chu ril ru ka andin mun a chiat to nak lain accountant la chuan banna ala thelut vele zui hemi nu hian AJ chuan Detroit lampang chu ron pana chanchin buwa te chuan a chanchin thalo le dum lo lai te chu an lo tar ter tur maya zalama chuan Brightmore lampang chu ron pan vele ngalin AJ hi intang lam tak nei tu hi alo ni reng maya AJ hian he in hi sumlama harsatna na sataka to wangin tiral alo tu me ka he in aron thlen hian polama chuan te sikar po kha alo la oma in chunga chuan chabi te po chu lo la omin basement kongkhar chera lo window chu mu in a khar zui ngal bok room chung mun rang a chuan kitale te site bungrua chi rang te chu alo la om noi mai boka AJ chuan booking agent lampang te chu han be ngalin mian umle omlo te chu an zota anni la chuan booking ka khat chung a to lo thu in an lo chang ai ina chuan tu te mo an lo cheng ho satlia ni mei tura chun ngain ngai that lo ne MF po chu anei bik lova hemizan hian bar lama chuan intilim turin AJ chu kala eta hian a thian pakhat ne na chuan an co-star chu koi khem atum tak thu le ma se poyati lo thu chu alo hrila hemizana ina ho nu hian alo in tam ve deuh te po ani mai thei a lawyerin an co-star chu beri mi lo tura ati chung poin voice message te chu alo vathon le man peka zinga chuan AJ chuan zanlama athil ti chu tur lovin bathroom a chuan ava bun hek maya kitale te site bungrua a ina la ang te chu the chu tumin alo la khom me ka chung zinga chuan te si laptop hi alo tel ve tlat mai an keva te simhing le athalak te po chu alo oma ma se password manga protect latani wangin a hong thei lova AJ po hi angai a thabik chi lova basement lama chuan tu te mo an la cheng ni chuan a ring deuh tlat maya basement light la chu a cheta wangin flashlight le chemte chu a kenga basement lampang chu lu thlak atum don ta ane basement chung a juk lu thla chuan room thuruk te kha azuk mu chuaka man mo takin in chung lama chuan chuak chhola in internet lama chuan basement chung chang te chu an zir chiang le a ai in hral tum chu ati to pha nge a be se ani ti chuan basement chung te chu a zaw zong te chu azuk te a tunnel omna room kongkhar te po kha va mu chuakin lawan nekin alom zual sau maya ai in hral tur chu ati to thei nge a be se ani room pakhat light lo en na hi va mu chuak la in chu room chu arim chhle maya TV hi lo in play in chuta chuan nu pakhat hian no te hi nu te alo nek tir me ka hetia TV in mek la hian a measuring tape chu a mole lamatang hian tuimun hian arum pot tatlat mai arum pot na do wang chuan measuring tape chu a thlau pa hiala chuta thong dang lam tak hi a hrezu ngal bok a hlau thong lutuk chu tlan chia in a flashlight chu ala thlau zui a flashlight chu en po chu a eng tha thei to lo chuta amarun tu ama a mai chia tho khani turani flashlight chuan nai set chota chuan an chun ta ri chu rap takani AJ chu a billing a balang chuan tlan chia in a tlan chiat na lama chuan khor chunga hian tla lutin a ban chu aletin na zui atlak luna bom chin chu arun in chin zui ngal bok chuta chuan te sikha alola chu ni in
AJ chu beng cheng lo tur chuan aron tia hun kal to kum sang ka zakwa somret pahnih hi ron langin atira chuan helai mun hi mun nuam le mun moi tak ani thina he in hi atira chuan Franka anti mai ta ania nikhat chu Franka hi supermarket a hian kalin in lama nawan nei na tur thil vel ta chu ala khoma heti hawa tu mek la hian polama chuan me chepel thatak mai pakhat hi mu in a ho konga chuan a zui ruwa Franka chuan a motor hnunga thomhno chu la chuakin a in thlak zui nga la chunu tina chuan bakalin electrician ang tak chuan a vein soya hetianga a thil ti thin hi a voi khat na mai po ani to lo mel chunu tina chuan electric check tura rong kalani thu han khilin bathroom ma chuan zunram thir tur ni om taka lutin bathroom tukver chu akal na chu a phela hemi nu hian in lampang chu apan zui vele ta ani in wathlen chuan an then pa chuan an in le lo te chu ral ve tu le ram chunga economic crisis a thlen mek thu te chu alo hrila mitam takan pem chhuwa to thu chu alo hrila ma se Franka chuan ai in le lo te chu ti ral atum lo thu alo hril ve thung a thil le te chu basement lama chuan a pom luta ati lai hian mechia na tur thom hi hriat tur alo boka asin chu unpa ngaya chuan ron in herlet le toin te si chuan AJ chu an mani man tunu an ti thin rim lo nan thom beng cheng sim lo tur chuan alo hril mek hi alo ni ya an mani man tunu chuan no ten hu ten hek na feeding bottle hi ong atang chuan aron tilora te si chuan tuiti om tak chuan alo ni ngal meya AJ ne na chuan ne ve tu le an mani man tunu chuan no te anga enkol adu thu chu hrila ma se AJ chuan hrethiam lovin chu feeding bottle chu alo nek sak du lova thin rim takin atan tian na bom chunga chuan ron lut thla in te si chu no te duat tak chuan aron duata AJ chu a honga chun tham lokin TV omna huna khan a hroi chuk ta dei maya TV chu han entirin feeding bottle chu ne tur chuan ati lui le a khatia an mani man tunu in AJ a hroi chu lai khan atan tian na bom chin chu alo khar phui lova te si chuan AJ flashlight khala in film khur tak chuan akal chuaka amman mo luata leya measuring tape lo tla kha apal pal ta hlau mai an mani man tunu chuan athom chu aron frezui ngal te si po chu basement lampang pan chuan man mo takin atlan zui ve ngal bok basement kong khar kha alawin kal le tlata wangin atlan chuk thailo ma se basement tukver te tak te kha ti che in chutatang chuan wa chua chu tuma wa nei thlak deuh main Andre khan lo mu in te si chu alo pot chua ka Andre chuan te si bula chuan a ma poin an basement a thil hlom taka om thu hrila tum thu han hrilin man mu taka chulai hmuna tanga kal chuk tur chuan alo tia ma se te si chuan AJ chu chan chu ngei adu thu alo hril ve thung khatia an mani man tunu in te si a le lai khan AJ point a sahim na zongin arem lam lama chuan alo tlan cheve a dalo in khaina power line rui umna lampang chu zo zelin engmo chen nuwa chuan room pakhat light lo en na hi awa chuang chuak nul maya chuta chuan pa upato lampang mi pakhat Franka nge mai kha alo oma tui in turte chu lo dilin athil soi chu a hrechiang hlei theilawa chu room chunga chuan VHS tape rang hi alo om treu maya AJ chuan an play chuan Frankan alo bum khom mai che chi rang alo mut puina video te hi alo ni ya AJ chuan Franka chu ten om chu ati hle a Franka po chu engamo soin an khumbula silai chu la in ama le ama chu ain ka plum zui ta ani te si chu ke a kalin petrol pump gas station omna mun hi awachung chuaka ati la hian police patrolling nei pani te hi anron lang lol mai te si chuan an puina chu alo dila
atira chuan te si chu mi thadu lo drugs addict ni tura chuan an han ngai dewa te si chuan AJ ta na te chu lo hrilin puitur chuan alo nge na police te po chu in na hmuna chuan an rong kal ve nge mai ma se te si til soi kha atak tak ni ring lovin en chiang hlei lo chuan an kalson le ta dei mai police te an kal liam no chuan te si chuan tukver pakhat chu ti che in chunga chuan a motor chabi chu azuk la a hetia motora alut fel dok chi tia hian an mani man tunu khan ron man le chu tumin aron pan hnaya ma se te si chuan a motor chuan na zet mai hian alo surup mai le te si chu in chung lama chuan lut le in AJ chu zuk chan chu atuma heti lai hian AJ po chuan Franka silai kha lo la in ron chu alo tum me ka thom hi hria in AJ chuan thom na lampang chu apong rong ka pop mai aron en chiang chu te si hi alo kap thal der maya ma se van le thlak teuh main asa huat lutuka alo ka sak lo thong le mang ang taka an dun lai chu Andre chuan lo mule in zan lama a biruk na thina chuan a roi du na Andre chuan Franka chanchin hetiang hian alo hrila Franka hi mi her tak mai ni in an then ko venga me chia to phot mai chu mut puin basement lama chuan a roi lut thina me chia chi hrang manin e basement a hian aman khom thina an mani man tu me chia po kha Frankan me chia pong su la tanga lo piang ni in he basement chunga hian kumsum li don chu alo to ani o me AJ la chuan misula ni lo thu le athil ti sulte siam thata du thu chu te sin ne na chuan alo hril ve sek bok Andre chuan cover ma chu AJ le te si te chu a na hmuna veri tur chu na tia chulai hmuna chuan an him tur thu a sei zo man or tia chuan an mani man tunu kha run lang thutin Andre chu aron ti hlum ngal la lutuk chuan AJ te pani po chu an tlan chejui ngal ma se bang na hmuna chuan thir hling nei hi alo in jam truat maya an tlan tlang theilo wangin tengki na tawar sang taka chuan an lon du na AJ chuan a pistol pai chu han phorin an lo luata a pistol chu a thlau ta dai mai reilova an mani man tunu po chu aron thleng chho zui ve ngal AJ chu miten ti taka asa him na zongin an mani man tunu hne na chuan ifanu chu chan ro ti le te si chu nam thlak chu ruala an mani man tunu chuan te si chu chan tumin a zuang thla ve ngal bok tengki sang taka tang chuan a hnuai le a chuan an tlarita dop mai le AJ po chu muang chang le femkur tak chuan ron chuk thla in te si te pani chu an thi to ngei tura chuan arung ngaya ma se arin angin thil chu akal ta hau lo te si chu alo la thi hau lo maya te si bula chuan ngai dam te chu han dilin a thil ti kha hriat po a hriat mu man lo thu te chu a han soi vel heti lai tak hian an mani man tunu po kha alo la thi lo chu ni in ron thau chuak thutin AJ mita chuan amit le lama chun han metin alu chu a poi phel phok maya an mani man tunu chuan te si chu ron pan hnai le ngalin aluwa te chuan aron tuai saka lema tura ni ti hriat chuan basement lama chuan ruai lu le chu alo tum me ka ma se te si chuan pistol kha lo banin ama man tum le mek tu chu aluwa tak chuan aka sakta ani liam na tak tur chung chuan chulai mun nel lo zet mai chu a chua santa ani